chỉ bay ule tuần chu ma chuan in class 9 chapter 8 atoms and molecules ti changin kan chan do na chuan kan chan na tur hi page number za somriat le pathum na molecular mass ti chang khanin voin chu kan en chan do na ni page number 186 ha khan lo keu tai la ta khanin mol ti lo om ta chuan kan zir thar le tur chu mol hi ni in khuwa wang chin chi nei vel khan ni lawa chemistry a mol kan ti chu thil dang dei ani do na ni chuan ati ra khanin hetilaya molecular mass kan tia gram molecular mass a khanin voi kha chu kan soi zuai to a number kha kan soi ni mol kan tia he 6.022 into 10 power 23 hemi number hi mol kan ti khani a chuan hei hi this is 1 mol hei hian mol khat atluk ani chuan chu avogadro number kan ti na kha ani ngal bok ani chuan tunchina chuanin enge 1 mol chuan atluk 1 mol a chuan particle engzat nge oma enge avogadro number chu kha chin chi kan tumang avogadro number chu 6.022 into 10 power 23 ania 1 mol po avogadro number nen khan in za chi ni chu ta chuanin mol chu engtin nge undefined ti kha kan shet kha angai ta a chuan a definition a pa ngai ta kha chu a sap chunga in zia kha mo kan le khabu a alo om ta a kha kan lo chiranga kan lo bai har don ni chuan mol definition chu ti hian in zia ka it is the number of particles as there are in 12 gram of carbon 12 om zia chu 12 gram of carbon 12 a khan particle engzat nge om mo khamiza chi a kha mol kan ti chu ni tan kan zia khanga number of particles exactly as there are in 12 gram of carbon 12 tinia a om zia chu carbon 12 kha 12 gram kan lo la ta a chu ta chuan particle engzat nge om carbon engzat nge om ti kha instrument man ruwa changkang lutuk mangin an han zong chuak ta a chu ta chuan an hmu chuat chu hei hi 6.022 into 10 power 23 zat hi omani hemi zat hi alo om reng ani chu wang chuanin he number hi a ul samnan mol ti in an soi ta a chuan he mol lo chua tak nuwa hi chuan chemistry a kan calculation te physics a kan calculation te khang kha alo ul sam ta sot thin ani chu wang chuanin tuna hian he mol hi kan zir chho don ani chuan kan zir le tura chuanin 1 mol chu enge apoi mo na enge a changkai na ti te po kan le nanga tuna chuanin 12 gram of carbon 12 a chuan 6.022 into 10 power 23 alo om ta a chu 1 mol kan ti kha alo ni ta ani chu wang chuanin eng element po carbon kherni lo oxygen te hydrogen te nitrogen te khang ho zong zong a khan 1 mol ani to shim chuan hemi zat a hi an om ti na ani chu kan ziak chinanga 1 mol of oxygen 1 mol of hydrogen 1 mol of water heng ho hi lo en ta ida 1 mol of oxygen kan ti te 1 mol of hydrogen kan ti te 1 mol of water kan ti te hi 1 mol of oxygen chu engzan nge niang 1 mol of hydrogen chu engzan nge nianga 1 mol of water a chuan water molecule engzan nge omang ti kan en dona 1 mol of oxygen a chuan 6.022 into 10 power 23 oxygen atoms omani 1 mol ani chuan he number hi kan ru khan ron lut vat se chuan 1 mol of hydrogen ani ve thong chuan 6.022 into 10 power 23 hydrogen om don ani hydrogen atoms water apo angai thoba chu wang chuanin water apo 6.022 into 10 power 23 water molecules om don ani chu wang chuan 1 mol of a substance anti chuan 1 mol of a compound anti chuan 6.022 into 10 power 23 hi an soi ti na
ani do na ni chuan gram atomic mass kan lo zir to a khan a unit a kha gram ani a chu kan lo soi to a mole soina ani gram ti chama lom to chuan mole a kha a involve to ti na ni eng tiang chi in nge gram molecular mass a khan in mole kha a lo involve enge a in relate dan mo enge in zoom dan ti kha kan en chin do ni chuan mass of carbon tia hi 12 u alo ni ta ani chuan a dot le kan zia thei chu gram atomic mass chu amma khan kan lo zero dei to a ta chuan gram atomic mass chu na tuk tur chu 12 gram ani ta hi kan soi do na mun deuh in lo ngai thla ila mass of carbon chu 12 u ani a gram atomic mass of carbon chu 12 gram ani 12 u ani chuan 1 carbon ti na ni a soi non lenga 12 gram ani chuan 1 mole of carbon ti na ani chuan hei hian atluk tur chu 1 mole of carbon chu exact nge kan ti chuan this is equal to 6.022 into 10 power 23 carbon ti na ni chuan atoi thei ang berin gram atomic mass kan ti chuan 1 mole kan soina alo ni reng ani gram atomic mass chu 1 mole of atom 1 mole of atom ti na alo ni do na ni kha gram atomic mass te mole in zoom na ani a 1 mole of atom chu 6.022 into 10 power 23 ani a 2 mole ani chon hei hi 2 in kan multiply mai do na ni kha mole le mass in zoom na ani molecule bi ka kan en lenga molecular mass of O2 chuan hei hi 32 u ani a gram molecular mass ani chuan in 32 gram ani do na ni chuan om zia chu this is equal to hei hian atluk chu 1 mole of O2 ti na ni 1 mole of O2 ti na ni a chu heti line number za tho hi ani do na ni chuan chu tiang chi in 1 mole of N2 lo ti ve thung ta ila ale lingzong de in 1 mole of N2 lo ti ve thung ta ila atluk tur chu 6.022 into 10 power 23 N2 molecules ani do na ni tikhanin mole kan ti chu thil tamlam soina ni a amount a soi ni ta chuanin an mass chewa kha gram akan express khan 1 mole alo ni tamai ni oxygen carbon nitrogen eng po ni se entirnan oxygen mass chu 16 alo ni ta a 16 gram kan ti chuan 1 mole of oxygen kan soi ti na carbon chu 12 alo ni ta a 12 gram kan ti chuan 1 mole of carbon kan soi ti na chuan nitrogen chu 14 alo ni ta a 14 gram kan ti chuan 1 mole of nitrogen kan soi ti na tikhanin in lo chin chi anga ngun deuin nangmani in page number 186 ha in lo chiar ve anga ale tikhanin mole kan ti hi changkai mm ya ama a number tam taka digit tam taka kan zia ngai china kha voi tam tak zia non ngai china te a multiply ringot po boi thak china te kha mole hi a changkai mm ya ta chuanin mole changkai na chu ti hianin and thei do na ni 6.022 into 10 power 23 hemi number hi tam tak lo bel ngai ta se amo kan number multiply tu ra khanin lo involve ta se lo ve ta se ta chuanin 10 power 23 engtin nge hela hi ka belang le mo engtin nge hela hi ka multiply ang le ti ringot po kha boi pui tham alom chil ni amaro chu heti ziak lo hian 1 mole tina zia the ni mo kan zir tir tu ten zia cheu tur min lo peta a voi za zia tur ni ta se khoi zong e zia nu mang mo chubang chuanin a zi all samzo dan 1 mole kha an introduce ta kha kan ta na changkai mm na ani ten ke mani tan shim ni lovin na kan tho na te calculation ate alo changkai te zela
chu wang chuanin he mole concept hi kan thiam ngei kha alo ngai ta ni ta chuanin molar mass of atoms kan en don ani molar mass of atoms kan ti hi chu gram atomic mass kan ti kha ania molar he cham hi alom to chuan mole kha mo avogadro number kan ti kha alo tel to chin ani molar mass of atoms kan ti chuan an mass kha gram in kan express zelang example number 1 a molar mass of hydrogen atom lo ni ta se 1 gram ani don ani hydrogen atom 1 gram mo chu molar mass le gram kha in som that ani chuan adot le a molar mass of carbon lo ti ve thung ta ila carbon chu 12 ani a molar mass ani wangin gram ani don ani chuan hei hian atluk chu 1 mole atluk ani 1 mole of hydrogen 1 mole of carbon chu mole ani chun adot lea molecular mass kha gram molecular mass bi kha kan endon ani adot le chuan molar mass of molecules kan enanga molar mass of molecules molar mass of molecules anti kha gram molecular mass anti kha nia mo molar mass of molecule chu gram molecular mass ani chu molecular mass gram express khani anti nan H2O kan chefek tura ngai taila water kan lo nei ta e H2O molar mass kan zong don ni molar mass of H2O lo ni ta se chu te kan sun ta kang le ama kan thiamna kha kan mang don ani ta chun hydrogen mass kan sia 1 into pahniam wangin 2 plus 16 for oxygen atan alo chuk chu 18 gram alo chuk ani chun molar mass of water chu 18 gram alo ni a omsia chu ale ling join ti hen kan siak nga 18 gram of H2O equal to 1 mole tinani chuan an molar mass zella kha 1 mole ina atluk turania ta chunin 1 mole of water kan ti le 18 gram of water kan ti kha ai nang reng ani khoi nge zio samzo khang 18 gram of water 1 mole of water chin chia kha a ol sam hlei ta ni mass te ma chon boi thak na atam vak lawa mass alo tama za chuang te lo ni to kha chuanin 1 mole 2 mole ti kha alo rem chang em chin ani ta chuanin molar mass calculate dan te gram atomic mass calculate dan te molar mass of atom calculate dan te chu ahma kan ti vek ang kha ani to do na apoi mo ber chu hetilaya to pa g kan da kha molar mole lo signify to ani do na ni chuan ta hianin hei molar mass in ta molar mass zon chua da na kha ahma mi ang khani thoma se kan lo chin zok nan pakhat kan ti lenga chuanin kan shiat lar tur hydrochloric acid kan mang don ani a formula kha HCl ania a molar mass lo zong don ta ila mass of hydrogen chu 1 ania chuan mass of Cl2 35.5 ania ta chuanin molar mass of HCl chuan atluk tur chu 1 plus 35.5 mo chu 36.5 chuan ai unit tur kha gram ani don ani helaya gram kan si hian mole involve ani ti kha achiang em ani ka kha molar mass gram atomic mass vela kan concept nei thei chin ani ya adang chu nakina rem chang danga kan leti le zel tur anga yang India kanzir ho tur chu class 9 textbook chapter number 14 natural resources a phek lo en du than phek zathum le pasari atang khanin a in chana textbook phek
borua khi a chevel thina chuna lung kan ti em chuan thlifim te alo tho thina engtin nge thlifim chu ron in siam achang chuan thlina tak te cyclone te atlea chuang chu khoya changa ron in siam nge engtin nge alo in siam chu hetilai topic a hian kan han soi zawanga kan borua kan chen na atmosphere min tuam tu kha kan chen na khovel min tuam tu borua ka kha a chevel thina chu chevel chu thli kan ti kha ani ta ni chu thli a chu achang chuanin thina tak ang te po in alo tle theya achang chuan thlifim ang te po in alo tle thina ni hetilaya hianin a chian na tan thil pahnih han soi fia donila ni atang khan hei hi san lo ni sela ni atang khan lumna tuite le khomwal te hian ni asat khan a in ang khat ringin lumna an lo dongani amma ero chu a khoi hi nge samasa zo ka in rin chu ta chuanin in lo ti chin ve school a po kan ti chin ve thei chu a khoi zo nge samasa ti kan sia do chuan beaker patni kan la anga beaker pakhat zo ka hian tui kan da don ani chuan pakhat zo ka hian sen kan da anga chu ta chuan a temperature kan lak theina turin ta hian thermometer kan da ve don ani ti chuan heng thermometer kan da ve nu hian pon ni sa adar kar khatemu kanwa phowanga chu ta chuanin a khoi zo khinge lo samasa in rin mo lei chia vut kan da mo hi alo samasa zok don ani tui ai chuan ni a kanwa pho khan chu ta chuan lo lang renga chu ni atangin lumna chu tui le khomwal hian a in ang khat rengin kan dong ma se khomwal hi alo samasa zok don ani khomwal hi alo samasa zok anga chu sa a chu chung lama a chho don ani thil sa reng chu chung lama alo chho thin ti chuan an hnuaya hianin nekna tha kha lo tlem dona low pressure alo in siam don ani low pressure chuan chu ti lai chuan tui pui chung ero chu alo lung tran don mek alo in up ve meka he nek na akha alo sang don ani high pressure alo in siam don ani chuan borua khi ache chwa don rengin thi aron in siam don in pressure sang atangin pressure niama aron kal chin ani high to low in aron kal chin ti chuan chhun lama chuanin tuipui atang hian thlifim kha len lama hianin aron thodon ani tin a len hemi a khomwal shima po hian nisa kan don da na kha in ang don lo high le low pressure aron in siam don ani ti na ni chu mun then kha chu lung hun te nia then kha chu chiang mun te nia then kha chu lei chha mun deuh te po aniang khatiang khan tlang le ruam te phai zol ten oma khang ho te kha nisa an don rual chia khan nisa an lak lu chang da na kha a in ang don lo chu ta chon high le low pressure alo in siam khan he khomwala shim po hianin khang bo ruwa ka kha high atangin low lampang panin ache chhuwa ka chu chuan thlifim kan ti te alo siam ta thina chuan hemi hi tuipui kam lo thlir ta ila he high pressure le low pressure awang hian land breeze le sea breeze alo in siam thina ni tuipui kam should be ka phei chuan he hi chiang dewin chhuna tuipui ka tui alama tangin thlifim alo tle a zan lama he ta tuipui lam hoi zongin atle let li a land breeze le sea breeze sungchang hi chu pon hiam zo ka po khanin in lo zir thin to in ka ringa amai ro chu toite in khami chungchang a kha kan soi fia le lok don ani land breeze le sea breeze a kha sea breeze kan ti chuan tuipui atanga khomwal lam hoi zonga boruak ron che chua ka kha thli ron in siam kha khumwal lam hoi zonga ron tho kha sea breeze kan ti chu ni ta ni tlaya hianin heti lai kha tuipui kha
lo ni ta se helai hi khomwal kha alo ni ta a ni china kan soita kam khan ni atangin lumna an hu ve a amma ero chu khomwal hi alo lum chak bi ka alum chu chunglama chawa wangin low pressure alo in siam ta a tuipui chunge ro chuan high pressure alo in siam ve thunga alum muan zo ka wangin khatilai alum ronin wapa khan high pressure aron in siama ti chuan boruak kha high atangin low lampang panin alo kal alo che chuak ta thina chu wang chuan tuipui atangin khomwal lampang hoin chuna thi atle thin chu sea breeze kan ti hi alo ni ta ni chuan pakhat le kha land breeze land breeze kan ti chuan khomwal atangin tuipui lam hoi zongin boruak kha ache chuak vele thina chu engtin nge alo om kan ti chuan zana khan ni om lo rual chi akhan lei chung kha chu ol sam takin alo dai ta meya chu mi awang chuan chu ta chuanin high pressure an lo nei ve thung ta a len khan tuipui chung ero chu muang changa adai awang khan asa khami zana alo asa lo in siam kha chunglama lo chawa low pressure alo in siam ve thung ta a chuan kan boruak ka kha high atangit low pressure lampang pangnin ache chu awangin khomwal atangin tuipui lampang hoi zong hianin boruak hi akal phei vele ta a chu land breeze kan ti kha ani ta ni zana khomwal atangin tuipui lam hoi zongin thi athothi chu land breeze kan ti chu alo ni ta ni chuan he thli om dana hi achang chuanin hemi mai ba ka hianin high pressure le low pressure wang ni lo po hianin rotation of the earth kan lei kal kwal vela wang te hian danglam thei boka tin chu ba ka ama kan soi to ang khanin phai ruama te tlanga te aniemo acham dan le amuam dan kha alo ti danglam ve thina ni chuan adot lea ruwa chungchang kan soi le don ani ruwa chungchang hi pol hniam atang khan kan shiat bel teu to ani karinga ruwa in siam tur hianin engtin nge alo oma enga tinge ruwa lo sur hei vo inia te po khwa lo dur khuya ruwa ron sur ringota engtin nge kha ruwa kha ron in siam ruwa rodin siam tur hian thil pahni process pahni poimo deuh mai a oma chung te chu evaporation le condensation le condensation te anni evaporation hi enge ani evaporation ka ti chuan tui huwa channa tui huwa water kha water vapor achang tinani chu mi achan na process chu evaporation kan ti kha lo ni ta condensation chu enge ni vele thung condensation chu tui hu kha tui achan le na water vapor hei hemi te pahni mang hian tui ruwa kha aron in siam thina ni evaporation le condensation process mang hian ni alo sat chuan water bodies 75% lai mai kan chen na khovel kha tui na khu kha kan soi to atir lama khan kan water bodies mai ba ka khan kan lei soila tui omte ani lo pon biological process thil nung te na tui kan pek chua ve kan plant so te na huan pek chua te khang zong te kha van sang lama a chho ta thina ni alo sat khan water vapor alo changin water vapor alo changta a van sang lama alo chho ta thina ni water bodies
ta hian water bodies kan tiang e water bodies tui ho reng te kha van ni alo sat khan van sang lama a hu angin water vapor angin alo chhota a ti chuan van sang da ya han thlen khan chu water vapor chu condensation alo changa droplets of water tui hu kha tuya alo changa ti chuan alo tam khan khang ang tui mal te ho ate kha an lo in zoom khoma alo rit ta em chu mi rit chu leilama khanin alo tla thale ta thina chu ruwa kan ti kha alo ni ta ani ama ero chu van sang bo ruwa ka tui hu tuya a han chan khan van sang bo ruwa kha alo vo viau chuan kha tui hu kha tuya ni lovin vur kan tia khan alo chang thei ta a chu snow angin vur sur kan tiang khan alo ta thavele thung ta thina ni tin rual hian kan bo ruwa ka bal dust particles kan ti hote khang ang chi hote po kha rual hian leilama hianin an lo ta thina ni ti chuan hi kan water cycle kan chen na khovela tui kal kwal vel da chu anita ani tin ruwa ron in sur tur hianin rainfall pattern hi khoidang lam thei tu pakhat chu wind khania ama kan soi to ang khan kha wind khanin ruwa kha aron ken dana kha thli rual khan achang chuanin heng ruwa te hi aron kal sona chu wang chon rainfall pattern kha anron thak dang lam thei thina ni chu ke ni headline note is cheng te point monsoon kan hmu theina chan kha anita a chuan he voinia kan zir tu chu khati zong khanita selang ti le huna i a chapter chhun zum na hi kan chhun zum le don nia